chia na puin tuna chinna engman min ti puai to lo akut thir khen nan yang ngeya ti dam kani Krista chin chia kanin khom te kan tran do nanga pathian chi baibu kang u o local ula chi baibu kin ikunang u khai lalpa min siam tu ma I thing thiang u ani chu kan pathian ani a keini hi aran tlat na munami le akuta beram hote kan ni si a pathian mai kunang u lalpa kan pathian min mangai tu nang chu khongai na khat zangai na khat pathian ni a ilam kan hnai apia nga khongai na bana min kuang ku thin tu lalpa nang kan nei che wangin inhena lom thu kanon soi ni lalpa hun rei tak hripui leng awanga kanin khom thei to lo hnuwa I ko ran ho te in khom le theina hun tha nangin min pe kan lom hle ani amaro chu kan ti dan pa ngai angin kan lain khom thei lova KTP te po chumi ani wang chuan zanina kan branch YouTube channel kaltlangin program kan siam ani a lalpa he kan program hi nangin min hriat puila kan du a kan hun man tur zong zong te I hna kan ron hla ne lali suaming hna kan di la che amen le tuna chuan tran tu kan som do nanga nula Vanlaldinpuii Ezekiela group ilo somang u Pathian tu thiang hlim mi lo ngai thlang u rom khwa mi te hne na tir ko pora le khathun bung som pani chang khat le chang ni chuti chuan u nau te u pathian khongai na wang hian in thoi na nong le thiang hlim le pathian lom tlak ni turin in taksa chu in hlana ka nge na che u chu in rong bol na om reng ani he khovel dan ang hian om su ula pathian du zong a tha le lom tlak le that fam kim chu in hriat fiat heinan in ril ru athara omin lo dang lam jok tor u athu kan CHHIAR telal pan kan za tan mal min som sak ro se mi chung chang u olal pa kan pathian du tak min mangai min enkol tu hun tha le hun lom om tak me nang min buat se saka hun re tak chung shileng awang ten in khom na te kan nei the to lo nu in zan ina nangma minga lalpa hetlai biak in thiang hlema te nangin min shwai khom le ta ka wangin ma sain hne na lom thu kan shil ache zai ina kan hun man tur zong zong te nangin min man pui le la tinal pa kan member te in namalo zong zong te nen po I tharau thiang hlem mun khatin nangin min po lang che in lalpa zai ina chanvo nei tu tur ron la ding chuak tur te zong zong te po anin buat se na te khongai takin nangin mal isoma I tharau thiang hlimai ompui turin antan kan ron dil sakboke lalpa he kum thar kan man chho thur te po hi keni chalai te hian kan thei na te kan sak na zong zong te nangma ta na kan hlan thar le na kumalo ni thei turin khongai takin nangin mal min som sakang che kan hunte abul min jan sak to anga to thleng min shai turin heng himin chandam tu ifa pai so Krista mingin kan ron di le kan hun man dan tur hetiang hi ani anga hei zan kan in khom hi member ming CHHUAH in khom kan tiang kha ani a rumna nga chuan helai abiak in khatin member te kan kal khom thin ani ama ro chu soita kang khan kan hun ton ten ala zir lo wangin tiang hian YouTube channel lama kan han ti chuak don ani a thil dang vak zaina hen han ti tur om lo kan secretary kan so manga ming CHHUAH na aron nei anga chumi nuwa solo turin nula F Vanlalhlimpuii kan soma kan leader Thuchah soi turin kan som zui don ani tuna kan branch secretary kan so manga
member ming chiar chuana aron nayanga hemi rual hian thil dang hanin hriat tir tur trul awmani po in ka khain thlung lo sela changan ma ser tri lo somang u Kristian Thalai Pawl, Republic Veng Branch. Member hi zariat somriat le pakua an oma zanin thlengkhan in pe hi an la a ti chuan heng member te hi group nga in thenin chung group in dot dan chuan an hming te kan chiar chuak mai tura ngai la tin zanina hian hun a rei lo zawk nan nu le pa te hming ero kan chiar chuak tel don lo ti kha min lo hriat sak ta ula tin hming hi chiar sual pal om thei ani a tin ti dik lo pal te kha lom thei ani a engamo dik lo lai alo om ani chuan kan group Hruaitu te hena kan hriat ti ranga chuan kan group Hruaitu te anwan soi huna kan lo siam tha mai don ni heti lama tangin Ezekiela group atangin lo ngai thlatranila Malsawmdawngliana lalngil nei Lalmuanpuii Irene Vanlalhlimpuii biak thanzawi Angela Vanlalhlimpuii Kristi lalrem Hruaitu lalming hlua Rosangmawia Lalmuanpuia lalrem liani lalthamuana zahaw lalmuanzawa lalengmoia zahaw Vanlalhlimpuii lalengzami lalrothara Lalmuanpuia Ruby lalruatsangi Andrew Lalmuandawngliana Jerry Hruaitu lalrem ruata Lalmuanpuii Samson lalhriatchunga Rosangmawia lalramhluni Emmanuel remlalhngaka lalramsanga B Vanlalhlimpuii B zorem sanga Michael LR buatsaya lalramhmachuana lalruatsanga H lalruatsanga Dr H Lalmuanpuii Lalhlupuia lalfakzuala lalduoma Vanlalhlimpuia rinsangzuala rentlei Vanlalhlimpuii rentlei lalrem ruata rentlei Asst Lalmuanpuii Lalhunpuii lalthapuii Vanlalhmangai lalmuansanga Lalmuanpuia lalrempuii Vanlalhriata mingthansangi Andrew Vanlalruata lalrampuii Rani lalramzawi R Vanlalhlimpuii lalom oma Hruaitu John lalthakima Mary laldukkimiti lalhmingsanga lalmuanpuii R Lalmuanpuia Andrew Zaithanpuia lalrempuia lalremchunga lalremtuanga Rosangmawia lalrinhlui lalrintuanga Jonathan Lalmuanpuia Adeline Lalmuanpuii R Daliansanga lalmingliana lalhriatchunga Julie Lalruatpuii R lalfakzuala R ke luimoia R Vanlalhmuanoma R Zonuanpuii Freddie Lalomzuala Vanlalhliani sailo lalrem ruati sailo Nancy lalrinsangi Moses Malsawmkima Mary lalrinsangi Vanlalchuangi lalhmukimi F laltanthangi F lalkhumliana Saisangpuii Kelvin zorem siama Richard zomuansanga lalchuanoma pachuaw C lalnunsanga Lalmuanpuia lalfamkima Samuel lalramsanga lalramngaki Florence zoramsangi Melissa mingthanzami Andrew Vial Malsawmtluanga Rachel lalbiakkimi Joshua lalrinhlua sailo Romel lalruatdika Esther Zingpuii R Lalmuanpuii Francis laltanpuia Francis laltranpuia lalmingsangi Derek lalramchuana lalruatluanga Zai thankungi lalhumhima Jenny Thanlhupuii Vanlalmalsawmdawngliana lalrempuii Peter lalnunhlima H lalnuntuanga H lalnunmoia lalnunhlua lalmunsiama ralte lalchandami lalmingmoi F Vanlalhriata F lalrinpuia Vanlalhlimpuia fanai lalchuan omi Jerry lalnunhlima Jerome lalhunlom oma kholhring Francis lalnunpuia kholhring Rodi lalnunmoi kholhring lalrinzuali CH lalomzuali Vanlalhriatrenga C lalnunpuia Kori lalbiakzuali Catherine lalnuntluangi
Albert Malsawmdawngliana, Brenda Lalmuanpuii, Christopher Lalringheta, Rondi Lalrem Siami, Harbad CHHUAH, Eddie Lalramluah, Anthony Lalremruata, C Vanlaldinpuii, Michael Lalom Oma, Vanlalhlimpuii, PC Zotan Sanga, Biak Chung Nunga, Cindy Lalrem Zuali, F Lallian Tuanga, H Hruaitu, Lalram Nunmoi, Michael Laldingheta, Lalshiatpuii, Lalnunmoi, Michael Lalthansanga, Steve Lalruat Kima, Lalruat Diki, Chuan Vora, F Zotan Moi, F Lalram Haki, Ricky VL Loma Fanai, Ronnie VL Hruaizela Fanai, F Lalrin Fela, Robert Lalmuanpuia, Lalthang Moya, F Lalbiak Zuala, Zosang Zuala, Vanlalhlimpuii, Lucy Lalchan Himisailo, F Lian Ming Thanga, Vanlalswmdawngliana, Kelal Dan Moya, Kelal Tanzuala, Doris Lalbiak Zuali, Zodingpuii Mar, Priscilla Lalrin Feli, Bilarin Sanga, Bilal Than Moi, Arlalnunlimi, Arlalmangai Sanga, Arvan Lalhaka, Arvan Lalmoya, Malsawmsangi, F Zonun Moya, Lalzidinga, Zomuan Sanga, Vanlaldinpuii, Ezekiela grupa hian mi pa za som le pali an oma meichia som sari le pathum an oma an vain za som riat le pasari ani Jeremia group longai thaleila Vanlalhlimpuii colony Remlalhlimpuii colony H Lalchanchuah PC zonun kima Nelson Lalrohlua Lalsang Zola T Lalshiat Zela Robert K Fanai F Vanlalfela F Vanlalruala Vanlalpeka Lalrin Lua Lalrin Kima Andrew Lalmalsoma Shirley Lalremruati F Lalchanhimi Unica Lalzarmoi Lalruadika Lalmuanpuia Tlau Lalmangai Kima Lalom Kimi Laltuang Kimi Joshua B Lalrindika JC Laldin Moya Jane Laltharmoi Vanlalpeki Lalchuan Oma H Lalremruata Lalmuanpuia John Lalrin Zuala Lalramhaka C Lalom Zuali C Lalmuandawngliana H Lalthansanga Lalhimomi F Lalramuani Lalfak Oma F Vanlalhlimpuii Lalshiat Moya Ke Lalrambuatsaya Ke Lalchakimi Lalmangai Sanga Sailo Laldin Sangi Lalmuanpuia Lalrin Nungi Helen Zonun Moi Laltlanthanga Tlau James Lalropuia Lalbiak Fela Mingthan Moya Arzomuanpuia Ar Lalchanhima Kanan Moya Rameng Zawa Biak Lian Konga David Lian Sanga Jonathan Lom Sanga Malsawmi Grace Vanlaldinpuii Henry MS Zongliana Lalremruatpuii C Lalchankima C Lalruatdiki Vanlalhlimpuii Lalrotlonga Rebek Lalruatkimi Teresa Lalruatsangi C Lalruatdika Henry Lalnunsanga Lalmangai Zuala Sailo Ruby Malsawmdawngi Engthan Zuali Lalrindika Lalengkimi Lalbiak Nungi H Lalmungheta H Lalhuap Zawa Biak Mingthanga Samuel Vanlalruata Ruthi Lalladinpuii Ramnunsangi Lalremruata Zonunpuia Lalhlimpuii Henry Lalrohlua C Lalnunsangi David Lalrin Ngama Abigail Lalrin Hlui Joseph Lalrin Sana C Lalnunfeli C Lalneitluanga Lalropuia F Laldingheta F Lalruatfela F Lalchatuana C Lalsangzeli T Lalremmoya R Lalremruata B Zoramthara C Lalthangzuala C Lalmuanpuia C Lalchanpuia Vanlalhlimpuii Jeremia Vanlalhlimpuii Joshua Lalramlhlimpuia F Lalnunfeli Lalruatdiki Lalbiak Lui F Malsawmzuali H Remlalfeli H Remlalshiata Vanlalpekin Namte Lalomzuala Namte Jimmy Lalfakzuala Rocky Lalmuansanga Lalmangai Sanga VL Biak Chungnunga Lalnunthanga Lalchanchuai Lalpek Lua Zotan Moya Remlalruatfela Lalnunfeli Jongte Thangchuaka R Lalnunmoya R Elthan Moya Zensi Lallungoi R Lalremruata Lalrin Kima R Malsawmdawngliana Lalrin Muani Lalmuanpuia H Lalremruata Remruat Kimi Rochungnunga Rodin Moya Lalnunhlimi ani Angela Vanlalhlimpuii
Lalhenzovi Brenda Lalramdinpuii Lalnuanpuii Lalruatdiki Lalmuansangi Lalrinsanga Lalrinnungi Lalrinliani Lalrinkimi Angela Lalrempuii Ruby Laldingliani Lalchanhimi Lalruatpuia Edi Lalthanmoia Lalrinchani Mercy Laltanhlui Laldu'saka PC Lalbiakluni Vanlhalhlimpuii Vanlaldinpuii Vanlalhremsangi Israel Laltanpuia Jeremia group hian mipa somkuale pariat an oma meichia somrukle pahni an oma an vain member hi za somruk ani Isai group nongai thaleila Arlal Hruaitu zonun moi MC lal chazuali MC lal chuan oma MC lal rosanga lal ruatkima B lal fakzuala lal ramnga ka lal nun hlima rivong lal ruat fela lal rin nunga lal chan moya F lal rongboli F lal rin hlui lal muan zuali lom sang zuali PT lal dongkima T lal rin thari Rosie Malsawmdawngliana Joseph lalian zuala Dixon Rosangmawia Henry Lalian Tluanga Malsawmpuii Ricky Vanlalhlim Zuala Joseph VL Thamuana Vanlaldinpuia Francis Lalremruata Lalchazuali Fabian Lalhumhima Francis Zazokima Frankie Lalruatfela H Lalhriatpuia H Lalhriatkima H Vanlalhpeka H Vanlalhenkimi H Vanlalhlom Oma Lalrinkimi Lalrin Oma Frankie VL Remsiama Lalhlom Zuali Lalmuanpuii Lalruatmoia Zodinpuia Lalgaidama Ke Lalrohlua Daphne Lalrinchani Bobby Lalduoma Freddie Moizuala Robert Lalfak Oma Linda Zoremkimi Laldu'saka Kolni Ke Lalnei Moia Lalrin Lua Naom Lalbuatsai H Vanlalhpeka Ruthi Zonun Moi Si Ngurchamliana Lalduomi Si Vanlalhlimpuii Vanlalmuanpuii Jacob Rosangmawia Vanlalmuanzuali Lalhruaitu Malsawmdawnglima Ke Lalmuanpuia Lalruatsanga Lalmunsiama Lalhomkimi Joseph Lalchuansanga B Zoramchana MS Dongzuali Lalnunthari Laltanthanga Lalremruata Tualot Lalhriatpuia Tualot Rangvula Lalmangai Zuali Lalrin Zuali Ti Rosiamliani Lalrin Zuala Laldinthara Reuben Lalnuanpuia Samuel Lalnuanpuia Sandy Mingthanzavi Lalzemoi Rentlei Lalrinfela Lalrinpuii Lalbiaklua Laldingheti John Lalfak Oma Laltranpuia Vanlalhfeli Lalrinfela Lalminglui Lalhlomsanga Lalmunmoia V Lalhllimpuia Zonunpuii Kholring Bono Lalduonga PC Lalchanhimi Lalhlimpuii Samuel Vanlalhpeka Lalremruati Sailo Saidingliana Sailo Vanlalhlimsangi Lalnunhlui Lalvenhimanhamte Laldinpuia Laldinsanga Marina Lalhriatsungi Stephen Lalhruaitu Elizabeth VL Thengliani Lalmangai Sangi Siam Tanku Sailo Lalmingmoia Sailo Lalruatfeli Sailo Nelson Si Laldu'sanga Lili Parmoi Vanlalhpeki Lalruatpuii Laltlanzuali Laltlansangi Zorinpuia Lalremruati Lalnunfeli Ke Lalpeklua Lalchanhimi Lalchuan Oma Lalnunsanga Zothansiama Lalrinzuali Lalrinliani Christopher Lalrinsanga Ke Lalhruaitu F Laltanpari F Lalmuankimi Lalrinnunga Lalrinfela David Van Malsawma Ke Vansuangkima Freddie Lalchanchuaah Lalmangai Zuala Lalnuntluanga Lalthamuana Lalrindika Lalruatkima R Lalrinmoi R Vanlalhpeka R Lalmalsawma R Vanlalhumhima Emmanuel Rodingliana Vanlaldinpuii Tisual palani Vanlaldinpuia Titurani Lalbiakchuama Lalremzuali Lalringheti Silalnunkimi Lalhruaizela MS Dong Sanga
Vanlalmoia H Vanlalruati H Vanlalsanga H Vanlalhlipuii Lalin Heti NG Lalmuanpuii Lalmuanomi Jenny Lalruatfeli Lalming Sanga Lalremruata Gospel Ming Tanzuali Vanlal Beisei R Lalrin Moya Ramfang Zava Lalrin Moya Lalruatpuii Lalchantluanga Tansanga Lalruatsanga Malsawmdawngliana Mipa Zale Som an Oma Isaiah Grupa Hian Meichia Hi Somrukle Pariat an Oma an Vain Za Som Sarile Pariat Ani Nehemiah Group Longai Thaleila Lalchan Hima Lalnun Siama H Zoram Lalsang Zela Lalming Moya Lalrin Kima Hauzel Lal Siam Liani Hauzel Lal Eng Kima Lal Hruaitu Francis Lalmuanpuia Sylvia Lalmuanpuii Vanlalhlimpuii Si Lalmuansangi Vanrammoia Lalchuan Oma Laltanmoia Frankie Laltanpuia or Frankie Lalchatpuia ani Lalchanchuah PC Lomsang Zuali Vanrammoia PC Lalmuangliana Ricky Malsawmdawngliana Rosi Vanlaldinpuii Daphne Lalremmoi R Lalruatfeli Lalchuan Omaralte Zorem Siami Lalnun Kima Zotansangi PC Lalom Kima F Kolram Thanga Lallianmoia Lalmuanpuia Zotansanga Lalnun Zira Vanlalruati Joseph Mingtansanga Laltansanga Joel Mingtantluanga Laltanzama Ke Vanlalhngaka Ruben Zotansanga Ruby Rosangmawia Lalramchuani Lalshiat Kimi Lalmuanpuia Lalrinsanga Janet Zorinpuii PC Malsawmdawngliana PC Lomsang Zela PC Lalomzuala Sapthan Nguri Vanlalvobika Erika Lalrinsangi Khiangte Lalmuankimi Pachuaw Zorindika Khiangte Zosang Zeli Khiangte Si Laljanpuia Vanlalfela Vanlalhngeta Lalrinpuia Zothanmoia Jenny Lalramzavi Lalmuanpuii Zoremmoia Kholhring Ke Lalrin Tluangi Andrew Lalrohlua F Lalfak Oma Laljanpuia Si Lalfak Zuala Lalhriatpuii Lalrinsangi David Lalthianglima Betsebi Lalngaisaki R Lalrin Oma Malsawmdawngliana R Lalhruaizela R Lalrin Tluanga Lalomzuali F Lalmuanpuia John Malsawmdawngliana H Lalchandami Jonathan Vanlalhlimpuii Rilthanmoi Si Lalmuanpuia Si Vanramhngaki Lalremsangi Albina Laltlanchuah Ruthi Lalvenhimsaki Malsawmdawngliana Malsawmdawngliana Lalrin Moya Lalsangliana Rosangmawia HS Lalremsiama Laltlankima Lalhriatpuia Lalthankuma Joshua Vanlalruatsaka Si Lalvenhima Si Vanlalhlimpuii PC Lalnunsiama Si Zorinpuii PC Lalhriatpuia Vanlaldika Si Malsawmdawngliana Si Vanlalpari Dr. K Lalmuanpuii Ke Vanlalmuana Ke Zosangliana Lalmunmoia Pachuaw PC Lalomsanga Lalhriatrenga Mary Zotanzami Zonunmoi Rentlei Lalruatfela Rentlei Lalruatpuii Zonunsiama Ruth Vanlalhruaizeli tituni Martin Vanlalhlimpuia Samuel Vanlalhruaitluanga Zotansanga Laldinthari Christina Lalomsangi Angela Lalomkimi Marina Lalomzuali Lalmuan Oma Lalhruaitluanga Vanlalhtuama PC Lalchanhima H Lalchanhima Vanlalruatkima F Lalnuntluanga MC Samuel Lalrammoia Zirsang Zeli Malsawmdawngliana PC Lalhriatpuii Lalremruati Lalmuanpuia Linda Lalmalsawmi Lalsangliana R Lalhngakliana R Lalrindika Zothanmoia Lalhlimpuii Lalremmoi Lallungmuana Lalhruaitluanga Lalbiakdiki CHHUAH PC Lalldinpuii PC Lalrohlua PC Zorinsanga Si Lalrin Omi Lalremsiama Bailey Lalremruata Lalramliani Malsawmdawngliana Lalzuimoia Jerry Lalldingliana Laltanpuii Lalnuanpuia
ar lal ruat fela ar lal lian moya lal biak tluanga vanlalhliana lal mangai kima lal sang zuala zore moi fanai lal rin liani thangdingpuii Michael lal nun zira lal muan thangi Joel si lal lom oma lal thiang hlima lal rin feli Lalmuanpuii zo thang liana zo nun sanga salem thara sel HMING liana lal CHHUAH si lal ram engi es HMING than khumi lal rem moi fanai vanlal fela Vanlalhlimpuii ar lal rin chani ar lal hruai liana si lal rem sangi zo rin pui ar lal tanpuia ar lal zo chunga ar lal muan omi ef Malsawmdawngliana ef Vanlalhlimpuii ef Lalmuan oma Angela zai than moya Angel zai than moya tini chia sol palani member hi zale somkore paruk an oma mipa hi za somni pasari an oma meichia somruk le pakwa an omani ato berna Joshua group Jeremia Vanlal Malsawma lal nun thari David lal sang zuala Jessica lal mangai ar lal rem ruati lal sang bera Deborah zetlaw lal ramdin thara chen kwal Benjamin lal rin sanga H zo khumi lal cross moi H lal lom kima B zo rem puia Rafael lal rin hlupuii zai rem tluanga H lal ruat puia H lal ruat diki zo nun tluangi lal tluang liana Kennedy lal ngil neya F Vanlal ruata zo nun moya Ricky lal chuan oma lal rem moi fanai Vansangpuii zo ram thara Vanlal vena lal machuani Benji zai rem moya lal lom zuala shase lal lompuii HS lal thafam kima HS lal than siama zo sang moi HS Vanlal peka HS lal din thara Samuel Vanlal peka Reverend Siro sang zuala Nikita lal rem ruati si lal chandama Timothy lal rem siama Vanlalmuanpuia lal lom kima lal Malsawmdawngliana lal tlan kimi Vanlal ngaka lal CHHUAH ar lal rohlua lal lom chungi ar lal thakimi ar lal fak moi ram eng moi Jean VL mangai zuala Angela lal ram zavi Caroline Vanlal ram heti Rosalind lal ram chani Samuel lal ram din tluanga Tommy lal nun sanga lal muan sanga F lal HMING moya Jerry Lalhlimpuia H Rosangmawia B lal mangai zuali Boy Zampuii lal ruat sanga Kolram thanpuii lal lom kima lal zarzawa lal ruat sanga lal tlan sanga titurani lal ruat feli hana lal nun feli lal nun dikafanai B Vanlaldinpuia F Vanlal ruata lal du zuali lal muan sangi lal chandama luk pudaite Jonathan Malsawm kima Joshua Lalmuanpuia Rosangmawia lal pana lal HMING moi RS lal lom zuala zo muanpuia ar lal lom kima lal lom omi ren thlei lal nunpuia ren thlei zo cham liana Reuben lal du oma Vanlal ruati Vanlal lian zuala Vanlal siam thari ar lal ram luapuia Nerial ar lal rohlhupuii lal ringheta Sylvia lal din tluangi ar lal din sanga lal hukimi ar lal rem chungi Angela lal tlan kimi ar lal rin kimi lal thamuana TC lal HMING moya TC lal nun moya TC Lalhlimpuii ar lal ruat kima ar lal ruat feli Malsawmdawngliana Rosangpuia lal rem ruata lal thaulea F lal rin moya F lal rin kima F lal rin puia F lal en tluanga F lal ram engi F lal ngai zuala F lal rin heta F zo muanpuii F zo ngai omi F lal ruat fela ke lal tanpuii ke lal rem ruata ke zo ram chana mimi lal rin moi fanai zo chuan oma fanai lal than moya ti lal than tluanga lal than hlui Rosangpuia zo nun moi Vanlal zema si Lalmuanpuia ke lal rem ruati Mary lal din sangi lal Malsawmi fanai Albert lal din puia Christopher lal rin oma Lucy lal hruai tluangi Vanlal ngaka Vanlal zoma lal rin kimi Malsawmdawngliana lal biak nungi lal nun tluanga lal than sangi
Eric biak than sang a sailo ming than moi lal than tluangi lalrem siam a chong thu Benjamin lalrin moya Shalom vi lalen koli lalram nga ki David Vanlalzowa vi Malsawma Rodin moya Melody lalnun remi rohming sanga tlang than moya Lalmuanpuii lalrin omi betlu bi lalruat kimi Lalmuanpuii Melody zorin sangi ar lalrin chana ar lalmangaya ar Malsawmdawnglkimi Joshua group a hian mi pa zale pali an oma hmeichhia somruk le pali an ni a an vain zale somruk le pariat an ni a soita kan khan kan branch a hian member hming pe hi zariat somriat le pakua an oma mi pa zanga somli pakua kan ni a hmeichhia hi zathum somli kan ni ka zong khan ni member ming CHHUAH hun kan han nei zo theya ka mi zakua don mai ming kan branch secretary in hun rei lo te chungin an chiar chuak thei ni a alo mom hle mai ka ru lo om chu kum sang ni som ni pakhat Republic Veng Branch KTP member ni turin kanin ziak lu ta zaina kan branch secretary in kan ming aron chiar chuaka Republic Veng Branch KTP a hian kan om tikha atilang chiang leng kan hria chu tiang che chon nakina chuan wana nun na buwa kan ming an la keu dona chu nun na buwa kan om chu apoi mo hle ni chu tiang tur chon member te rin na kong an tran sau sau a thu lo me le zai kan ngai thadona nga khongai takin member te kan program lo thlir tu te he kan hun atam to lova kan program te atluana lo thlir ram turin kanin ngen ni sela pathian fakna hlasa turin nula f Vanlalhlimpuii Jeremia group ilo somang u Hello. Cross midnight tiro tui khurlu omna kha dam na tui mitin chhuana kalvari alwang kha cross at swan karupui omrom se katharau lui pia lama lom taka sol hengi
Panafakla Malsawmro se. Letuna chuan kan branch leader kan lo som do nang Thuchah tawi kan ngai thlang pu Rosangmawia ani kan branch leader tuna kan somanga kan in khom na hun top po akuta om ngal sela athang tu ne lo somang u Kristian Thalai Pawl Republic Veng Branch member song te lalpai so Krista mingin chibai buk cheu ani isaina hun thatak mai kan han chang theya Thuchah tawi ani kan ngai thla kan khan kan the tang khan Thuchah tawi kan soi do na sei lo tura ngai la thange isaina hian enge ka soyang ti eril ruwa chi sang sang an nom ve a tulai khovel thlirin thì thut na te thalai jing muan kai tho thei tak lo te tin tiang chuan chi rang rang tam tak oma pathian tok turin pe ro ti te ril ro chuan an oma maro chu chung te chu kan in bot sai nuwa atang soi tul zok omin kan thale a kan thak le a jaina hianin ring tu te ta na poimo per ne ka hriat thu oi na pathian thu oi na ti toi tein soi kan tum don ani pathian tu thiang hlim chiarang samuel pakhat na bung som panga chang som ni pani top lam ti kan chiarange ngai te in thoina in thu oi chu thazo ka beram pathawa in athu pom chu athazo ka ni in thoina in thu oi chua thazo ka beram pathawa in thu pom chua thazo ka ni kina kan hun top lama trong china mang tura ngai la kan soyang khan zaina kan thu pui hi thu oi na ti emo pathian thu oi ti emo in da taila hei thu oi na hi kan hreveka a om zia soi thuiwa ka ngai kan ring lawa maro chu thil har satak mai ani loi sia tin pathian thu oi ti be ka hian pathian thu oi kan tina ken thel tlat nia ka hriat chu pathian tri ti lai hi ania ti chuan bible chunga thu oi that zia te thu oi lo poi zia te tam takan hmuwa chu ta tang chuan toi te tein kan soi don ani ama sabera chuanin pathian thu oi himal som ton na ni pathian thu oi himal som ton na ni hei abrahama hi kan soi thina kong khrang khrang a hianin anun hi en ton tla ka ni viawani thil chi rang rang en tir na chi rang rang soina ta na abrahama kan mang thina kan thia pathianin ram ala en tir tur lama kal turin atia khoya omnge engtia hlange
a khong e kal kong lam kha angai tu alo a chuak top mai ni a chuak top mai a kal top mai ta chuanin anua a chan chin sel chu kan thia mal som na tam takin pathian ina vura ni tin chumi pia a chuan kan soilan chak deuh pakhat chu Abraham kum zania sari kum som kwa pathianin anfa masaper isaka pe ni kum za le Abraham kum za isak sari kum som kwa tulai an su taila kum som kwa naw pai chu har tang an kum chir dan khatle malo dang lam lek poni sela mi hring aya chuan thil thei to lo thluk ani hrim kan ring dewa tiang chuan kum som kora lam kai to pathian in fa pe kan mua pathian thua a chan china tho khan chitam tak tha mal som na dong turin pathian ne ti ni chitam tak tha tur pathian ina ti khan kum za ani in fa pakhat na an nei chaw ni kan soilan du lai chu ka an fa pai sak kha avan ludon em ve o Abraham te nu pa tang khan an duat ngotang maru chu pathianin halral thil hana lan turin atia ta chuan pathian thu oin halral thil hana lan turin abuat sai le maru chu pathian thu oi em awangin aya beram ahlantir ti kan thriani chuta chon Abraham aten nu na trang hian pathian thu oi hi Malsawmdawngliana ti kha achiang lein alanga tini ho po hianin Malsawmdawnna nar pathian thu hi i oi zelang u tina dot le chuanin damna pathian tu oi hi damna ni hei namana chanchina tang khan soi taila namana kha sipai za ho tu ania alal ve ngotinarin omani sipai za ho tu ania alal dan tur te tin a hlo po tamang tin an ko sak po anuam ve narin om maru chu tiang chung chuan namana kha phar ani entir te ponin entir na sa ngotin ka ring a phar re theina tur khan thei to pan chuang maro chu adam na kha an mu lo tlat ani chu ta chuan an sal mai chia no pangte ka tangin tidam tu adam theina tur ril hriatina oma kha sal mai che te kha namanatan ka chona te ngo tang sipai za ho tu le sal mai che in kara khan engzat nge omang a niam dan tur kha an sut taila niam takaniang khu taniang maro chu asal mai che ma ni sela mai che no pang le ngal naman khan na thu soi oin titura ti angin atia ti chuan aphar anat nan mu zo theilo adam na an mu theilo kha adam pha ani tatang po hian pathian thu oi kan ti te thu oi kan ti te hi adam na ni zia hi lang ching lein kan thria tin tharau lam nu na te po niang pathian thu oi hi dam na ni ti kha zaina thar leila tha ome tin atot le chuanin pathian thu oi hi himna ani himna ni pathian thu oi hi zona kha pathian thu oi lovin tlan chia pathian du lo dan pathian in tiro atiang ti du lovin atlan chia ator dan song te ka threvek
ngà bùi có chú ngà ôm tê khá á sẽ ôm ngót tin rin ôm mà rồi chú càng sống sống khá thu oi lộ vàng này thu khá oi mấy sẽ là chú him thì mấy tuổi khá nè tin bà thiên thu oi hi tiếng căn tiếng tuar na te po tila te ko me tuar na ani zia te po lang cheng lein kan ria a zo na tang khan a tuar pha rep mai ni thu oi lo kha tin ni ne vi khwa mi te pathian thu oi na te po kha ro pui lein kan ria a zo na thu soi kha thu ho te kal pa in soi a tikhan an sual an sima an him phani kan bible chang an sira khanin kan mu a solan amelek khawa beya ti chuan samuel amangin lal sol a hriat tirin a oma ne nan chan tur thu te ralak sum enma la lo turin pathian in samuel amangin a hriat tirani chuta chuan an han amelek khole lal sola hote nan din beita a pathian a hriat tir ngai ne nan changani maro chu lal sola khan thu oi pathian thu oi loin hal ral thil lan tur beram tha te bong pa tha te a thau te beram no te a tha zong te nen chung ta chu an ti hlum du lo wa a tha lo le an du lo a piang ro chu an ti hlum veka de bible in pathian in eng ma zo lo a that chimit vek tora ti lain kin thoi na tan tin an tu zong an it zong an la tin lal ngai po lal agaga ngai po kha an that du lo ni ta chuanin pathian in alunga oi ta lo chena kan chia rang khanin in thoi nain thu oi ama ta na enge ama ne na an hlan turin thoi na ani lai khan pathian kha lunga oi tat lo ni asan chu athuan oi meu lo wangin khangin thoi na zong ai khan pathian nian athu oi hi angai poimo a du berani chuma chon sai na hian Kristian Thalai Pawl member ten kumbul kan tran chho mek na hianin pathian thu oi na ne na kumbul Tantu mila athu kan noi phot chuanin kan nun hi adu danangin kan mang thei thona ni ti kha thil chiang sa ni a chuwang chuan pathian thu oi na nen he kumbul hi mang turin in bot seng u nalpana thu mal song ro se kan trong trai anga trong trai zo kan trin mai don nia trong trai ang lalpa kan pathian in mangai tu zaina hun tha min pe a Kristian Thalai Pawl Republic Veng Branch te lalpa member Ming CHHUAH zan kan ti thin te mang thei le turin hun tha min pe kan lom le maya chon hei kumina kumbul kan tan chho do na ni a lalpa member zong te he kumbul kan tan chho na tura hen nang ma thu oi na ne na bul kan tan chhowa nang ma lom zong ang kan om thei na turin yom pui na le ti chakna kan dila irong kan bol na tura kan thei top chuan nang ma ta na thok thei turin khongai takin member zong te karau thiang hlemin min nom puin min chen chil zerang che engi le lisu hngin kan di le Eswa chin chia na pui tu na chin na eng man min ti puai to lo akut thir khen Lalmuanpuia ti dam kani Krista